Voina movie kan recap tur chu American sci-fi sang ni sompalia anti chua The Giver ti kha ani ngay na zong te ni chuan mi lo like sakla subscribe button khami lo mi sak video bukla athon vikani kha o kumsang ni somli priyat ni in daw pui daru intia anwa chu atofel che a leilung bawrak chu achia in chena tlak po a ummang to law chu mai ba ka khovela cheng tur mishing za asom kwa lai te chu in daw pui awangin an boral 5 ka khovel chu arwak hwai mai America marthlang lam lo langin chuta chuan dam khochhuak mitlem te chu anin hor khom le a arwal khai theyang bera thil kalpuin an chena atan building an sak khupa block sang sanga an cheng hlomani chu community an din nuwa naw piang te chuan dan le thupek sang sang chongshan bik an nei te thomnu hak tur bik an nei te ba ka zing tina injection lak ngai te le curfew thlengin thu oi takin an zom thin an community a cheng te zinga tuman an namhming an soi langai lawa nam khat angin an cheng za ani ber chu mitin anin tluklangin tuma milar mingthang chakjok le tlomjok an omlo rong a omlawa engkim mai chu black and white vek ani huat na in air na le in thik na te chu an tan chuan thil thar ani to jok mishing te chawbul history baka in daw na le thil chi sang sang thleng te chu thon thu hlui soi chwa thiang to lo an ni sin masabera chuan rol thar juna asale a best friend te pani Asia le Fiona te chu an lo langa an ni chu tlei rol atanga puitling tak tak a chiar the an graduate hun ngak mek an ni an community dana chuan puitling tak tak a chiar ani china no pangte chu an tho tur na pek cheu ni in andam chungin chu na chu ezon nan an mang to don ani achan te pani Asia le Fiona te chu ngaklel taka chu hunan thler lain jana sa thung chuan a hupur ru hle athil du le tum tak po shelawin arel ro ala boy viau mai midang aya dang lambik nia in sha in chumi ti chiang tur chuan achan te thil mu thiam lo tam tak a mu thei bik hle ani Asia chu an chan hausinga chenui za thak thei ber ni in Fiona chu limhmel purang chin ani bok atuk loka graduation ceremony an man do na wangin atop nan volunteera an na tho na nurturing center an vakala he community chunga hian mangai na le in ngai zon na lam hoi shim shim khap ani awangin naw piang te chu mi pale me chekara ni lawin khol mangve ka pian tir chup anni naw piang hlim te chu he center a hian da in medical staff le volunteer worker ten an enkol chhunzom thin ti chuan chung an enkol naw te chu a enkol tu tur chung kwa ten ron la in an puitlin thlengin an enkol zui chen ani Fiona chuan Nausen enkol chu nuamati in chu center na thoklen tura an rat po aring viau jona sapa chulai muna thokve thau chu lokalin naute chaplai ti bang turin Fiona chu ashila chu athil shil ati hlotling theiani chuan narsa achang thei donani Fiona in akut manga naute lu achul sakheu heu nuwa ol samzetin naute chaplai chu abang tamaya naute ming chu ke pani in thlathum leka upa ani thu jona sapa David chuan ashil ani center lama an na an zo film no in curfew ma a in thlen man nge tumin an thian thum chuan an ho ngala sin dotlia jona sate chung kwa lawlangin anu le patinen zanria an law kil meka ama ang kumrwal an ni a tuna an na tho tur an ra sak don lai khan an hu phurin an zam ve thawem tia anu le pate azo chuan Davidan narwat tu ten Nausen ani lai achang to a uluk taka an thli thlai reng chin thole an na tho tur dik tak an penge yang ti in aron chang anu lindai po ron chong chhuakin an khozir tir tu hlun pakhat chu a pension hun a thlen to awangin rehapa an thon thu aron soi jona sa chuan rehab lo mundang thon na tur a omle omlo azo chuan chumi lo mundang pakhat elsewhere tia an soya an na achanga an pension hun a thlenin an thon chin bok ti in a soi zela
atu graduation ceremony alo thleng ta hologram mangin narwat tu zinga an how to lu ber chief tia an soi mai chu mi pui ma a arun in lan ceremony chan ma in narwat tu te community omtir ata to rimle ha taka community ta na thei top chwa te chu in mel sha tir na ani masate te a tuna chuan chung narwat tu te chu an pension to do na wangin elsewhere anti muna an thon achul ve tak thu te an suya khol manga naute siamchhuak na lama engineering zir chhuak te hna choi moina an hlan nu in narwat tu ten zir lai te hna na an pek cheu chu an puang zom ngal chuti lain jona sa chuan putar upato tak lamin aron thlek ti amu aril ru anwam lo ru hle zir lai te chu amalte te in an hna tur an pezela e shara chu john pilot tura rawat ani lain fiona chu ama achanga alo chak em nurturing center a naute enkol na thok tura rawat ani bok jona sapon ahun tur phur takin alo ngak ve changa Mahse ahming chu an kalkan dei mai nau pangdang zong an puan fel nu in atopa ming chu anon lam ve ta shama chief chuan ani chu na anra sak ve lo thule chu aya ro puizok atana anra thu ashil mau mai zirlai dangte anglo takin jona sa chuan thil pali finna thu oina hwai sen na le thil chik pe na ane kim veka chu chuan he naro pui atan hian atlin tirani ani chu community chunga tu ma soi chwa an phallo mishing te history mishing te chawbul chui tura rawat ni in a training chungin ma sanga mishing te nun thlabar na te na le she omzong te a chompui tur thu chief chuan ashil boka chumi rwalin triangle shape thil pakhat apebok chu vele chu holami pui omte chu jona sa ming lamin an awral duala atuka jona sa chu a training na tur mun lampanin cyclein ain khalpheya tuna changchuan community khwa kherna danle dun hnuaya omto lawin adu ang tha la omturin zalena anpe a midang te zo na azo thei baka dot soite fiam thu tho thlengin atan phalsak ani to masela ni tina adam doi e chin ti lau chu dam doi dang na chhok na thlengin e phalsak ani lau thung a training chungchang a thil shim chu midang chu soilau a chung te tak ngyal hne na po soi chwa phalsak ani lau bok jona sa chu in chunga lutin library lian zet akal tlang lai chuan ceremonia ami mu pa ngei kha alo om ve reng mai chu pa chu the giver tia an soi chin ni in hun kal to a thil thleng te chu jona sa the receiver tia an soi to hne na a hlan chhong vek don ani heng history te hi thuruk ni in an community chunga mi tu man an sheturani lo narwat tu ten shiat an du changa an zo thei turin the giver hi alo reng chin hun khoral lawin jana saban reka chuan avwan ve a shiat na te chu a hlan chhong ta ram hnuai vur hmuna jana sa chu vurama an man chin tulai lir mangin alo tlan meka anuna avoi khat to na ani nge tlan zelin cabin hlui to lam chu apo Mahse chuti lai tak chuan aron har chhuak hlola makti zetan the giver chu enin engwangin nge an chen na a vurama to lai lir manchi te baka vur po asur ve ngai lau tia azo chuan khang athil mu te kha shiat reng na hlui to tak ni in tunan khowela chuan sikle sa ain thak danglam na sat to awangin vur asur thei to lau thu in the giver chuan achang chumai baka vur asur chuan thlai chi na harsa anga eile bar ko nga le inthon kwal na a harsan na anto thei thu thlengin ashil zela jana san a aya thuk zo ka mu tir le tura angen chuan tuna tan atokri ti in bawrak thiang hlim dong turin pona achwa pui jana san tunge ama ma a receiver na thok chin tia dil chhut taka azole chuan soi chwa chak lau mel zetin the giver chu angoi ngula zan lo ni in Nausen ge pakha
ama en kultura an ruat chung ko hena narsin aronda chu Nausen chu Jonas te chung kwa in an enkol do na ni Jonasan anaw thar chu aban rik a en saknak chuan amali the giver in an nei ang chia chia chin chia namak tak mai chu aban rika alawm vereng mai chu chuan engtik nia emo ama ang boka mishing te history chui ve tura an lo ruat lok na ani ti a entirani ni aliam zela Jonas po the giver kai shwai na hnuaya ala inzir ve zel bok ni tina injection alak chin po ti tawp sak ni in chu chuan na shat na tak tak anei tir ve theido na ni achun mu mai mai lai khwain aron zuk ta ka chuan na ti setin a har hlol chu vele a che vela black and white ronga thil om zong zong the chu color nein aronin thak riai riai mai hun aliam zela a chantinen reunion nein an na tho na chungchang chu an soi siam hlom Asia chuan pension te om na bik elsewhere ram nai tak taka John khal an phal sak thu soin chu mun chu lunglian pui pani a chip le chip in si kil thum nei triangle shape in a hwal ni in asui chutia tui taka asoi mek line an na tho na lama aron kawa an chan pa Asia akal no in Fiona le Jonas te chu hlim zetin kong chuka an tol thla an aw roi roi mai atop an thlen thlak nuwa Fiona puitura avakai tho an kut ain von chia chuan system pakhata changin Jonas chuan achung te ti lo midang tuma a khoi thian lo thu aron puang ngal chuti lai mekin the giver po narwat tu zinga an chief nen alawin move meka Jonas training nei chungchang an lo soidu na ni chief chuan receiver masazok chunga thil thleng angkha a thlen to lo nan Jonas chu thatta ka shwal turin acha a sin dang lo langin Jonas chuan library a map poimo mel zet a hmuchhuak chu map chu an omna community map ani a chan pa Asia soyang chia khan lung pani manga triangle shape in siam chu a mu chu mai baka an omna community hwal chuan boundary of memory anti chu a kwal vek mai chu a thil mu chwa chu the giver zo chiangin arindan pakhat boundary of memory chu ama Jonasa the receiver in achwa san ani vai chuan mi zong zong share reng na chu atharin alo kir le anga mishing te history an siamchhuak don ani ti chu adikem ti in the giver nena azot Mahse the giver chuan azo na chang lawin piano hluito lam lawin hung chu ako mu zoka chu thil chu Jonasan ala mu ngai lo avangin mak ati hle ti chuan the giver chuan thil dang soin ni tina injection unlock chin chuan mishing te ana an tur na te mangai na ril runat na te thlenga an nei na tur dal na ani thu ashil nuwa Jonasa kutsu alale a shat reng na chu a hmu tir le ta mishing te chuan party nein him takin an lo lam swaw so mai chuta chuan Jonasa po omve in abula hlim takalam ve Fiona chu lungchim zetin a fop vong vonga hunaliam zela Jonasa po mishing te lo nun chindan an hlim lai an lungai lai te po tem chauve zelin nam sang sang zia rang le nun phung ba ka mishing te lo in thla pun chindan Nausen pian chwadan thlengin a shat bel zel Mahse adu tok mai lo thil rap thlak tak tak te hmu zel a chak tatlat the giver chuan ala hun lo ti in hnial Mahse la angin ngat ngat ta ka chuan a phal tange nge a mi pakhat hian sa hi alo kap thluriai reaya chutiang anga aramsa te chunga nunrong taka mishing te anche chumak ati in arelu atina hle Jonasa chu acha pha hiala zan lo thlengin Jonasa chu amuhil thei tlat lo ami thla a chuan tukver bula Fiona in asam sei hnap mai a khoi lai chu a hmu a rei tak ain chik chet chet nuwa mangai na khura alu tani ti ain she thiam ta atuk zing breakfast an ei lain anu le pa te hna an mangai lo azot tol mai Mahse anu lin dai chuan shathiam ol deuh zo ka thil soi turin alo ti khau
chu thumal mangai na ti chu an tan chuan umzi nei lo hriat ngai lo thumal ani tlat Jonas tan ero chu thumal chu apoimo tial tiala anaw ge pa chu a mangai thu a shil fau mai naute pon shethiam ni om takin alo nui ver ver zela atuka ani tin dan pangaya thilzir tura Jonasa akalle chuan library chhuata the giver chu alo tlureng mai lau thong taka pan hnai vatin kai tho tuma aban achel sakchia mai chu hriat reng na alut le nol mai chuta chuan Jason a chu sipai ni in do na hmuna alo meka abula chu anron sai thlutop mun tin maya chuan ruang alet rem ruma thogle khata a khovel dik taka aron har chhuak le hlol athil mu awanga chiah taka omin the giverin bengdai tum eltiang ma sela chiah takin inachang atlan chhuak ta thawa Janasa maa receiver atana anlo thlan Rosemary poka athil mu chen rap thlak tak tak ti awangin achi ai boina sa chin hle sindang lo langin Janasa chuan Fiona nena ahna changban adu to thu thenrim ipik zetin alo shil mol mola Mahse Fiona chuan aril ru thlak sak tumin ahna aban san ani vai chuan achunga shemna anleko dan tur ashil shele chu elsewhere anti muna thon bau ve wang ani Mahse chung zong ashe chung po in Janasa chuan aril ru aso son du chuang lo poi ati lau thu soin zing tina injection alak chin chu lato lo turin Fiona chu aron let lau zoka chu injection chuan mishing ni dan tur ril ru le ngai to na chenin ati boy vek thu te ashilani atuk le a mun pakhata in mu puya Fiona chu som zuin Fiona chuan ahna ban san lawa atho zuizel don chuan adu ang taka aron kal ngei tur thu in alo thla zui thunga sin lawin thlakin Janasa chu a training na hmuna alet le piano omnalaya lut pheizelin the giver shatring na chu a hmu pui ve a the giver le Rosemary chuan piano an lo tum me kani makti zeta a thleng lain the giver chuan Rosemary chanchin chu aron soi chhuak Jonasa ang thawa mishing te tuar na te thi na thlenga a hmu nu in arap le hlau ema wangin ahna changaban mai turin angen ani chu vele Jonasa chuan ani chu elsewhere anti hmuna himdam taka aom thu aron soi khal Mahse aring diklo tlat elsewhere anti hmun chu thi na hmun ani the giver chuan video mu tirin nurturing center a Jonasa pa David an na thok layani Nausen pakhat shise lawle chak lawzet aboy pui meka Nausen lua chuan engemoni hi a inject chu dam doi chuan Nausen chak lawzet chu atihlum ngalani nima sila David a hidem tur ani hau law athilti lai mek chu enge ani chu soilaw naute nun nalatu ani ti rengain shelaw chattakin ti tura anshil ahna athok ve mai ani chu thil chuan Jonasa chu atishil hai hle community chunga khosa te chu mani du thlanna po nei lawa control vek ani ti ashe thiam chanta chung thil a thlen to lo nan shat reng na chu mitinin an nei achulani ti in suive bok ma sela the giver chuan eng thil ma anti theilo thu in alo nial atuk zinga Jonasa shil angein Fiona chu anin mu na tura alawm to zingtina injection alak chin achulti Jonasa ashil vele ani chuan hun khoral lawin avoi khatnan afopta Fiona pon a omdan le aril ruput mangchu a in she thiam lo hle chuta Jonasa chuan thil tam tak shat bel tur ala nei thu ashil zuya ina a ho chu gepa mi panau sen du omzet mai kha maturity test apal tlang zo lo awangin center lama anlo la phele ti achung tinan shil chu vele Jonasa chu rang takin achhuak le ngal giver nena kalin anaw ge patan chanpuina avadil sak ani chuan kongkhat chia a om thule chu boundary cross ani
ti chuan mit tinin an hriat reng na an nei let le ang mihring rilru le ngai tua na pa ngai an pule thei don ti na ani chu Mahse chu an remruat na zong zong chu engtin tinemo chiefin alo shele tlat hologram manga the giver chu ron bia in Jonasa na hmun azot ngal Mahse the giver chuan dot suin anin biak na chu atito pa Jonasa kalma in ama ti chak sot nan le akal na tur kong asya the nan ti in the giver chuan akut ache saka shat reng na chu a hmu tir le ta chumi nuwa map lanin anin thla fila sin lawin thlakin akal ma in Jonasa chuan nurturing center a Fiona avahmu thil dan engkim ashil fian nuwa ani pon pui alawin huam hle Wart shang shanga lut kwalin Nausen ge pa anzong ani anzon movele atop nan ti in Fiona chuan Jonasa chu kisin garterel ru la penga ti boy tur chuan akal san ngala garten Fiona an hlanin Nausen ge panen Jonasa chu achhuak ruzal zal mai a cycle chuan achak theyang berin tlan ve book ma sela thunei tu te lam chuan akal na chin an lo chui zui reng Mahse community huam chung achwa san fel chia chu akal na hlawin an chui zui thei ta lo thunei tu te lam chu an be dong du mai lo chief chuan Asher chu kawin John manga Jonasa te na chui tu le that ngal turin thu apezuya chu thupek chu Asheran zom she viau ma sela mi puite himzok nan ati nge chul si John manga achian pa te na chuin thalera an kalai chu awanang chingta chu vele a best friend chu John chunga hip lutin midangin a urhlum mai tura an lo ngai Mahsela John manga thlopui von vonin ti hlum lo chuan tuipuya a thlak thlata zoka chuti lain thunei tu te pon Fiona le Jonasa te infob lai video footage chu an lo en chu mai baka Fiona chu thuk takin a in nam hnoi ve ti an shat bel zel an man nuwa chambera an shwai shanga Jonasa pa David chu elsewhere muna Fiona thon turin an ruat chu thila thoshe tu tan the giver le chief baka thunei tu dangte anon kalkhom the giver chuan midang chunga rong taka che chu aron soisel thunei tu ten an thotluk na an sut nan receiver masaber Rosemary kha afanu ani thu aron soichhuak ahmangain angai sak tak zeta lakal baulo se adu viau na chungin thunei tu ten elsewhere an thon thole aron let to lau thorel run na setin asoi chu thu chuan David chu ati ngeng dot mai Mahse thunei tu te ero anrel ru ahmin te chiam lo ti chuan chief chuan Fiona chu Jackson vat turin David chu thu apenon le a chuti lai mekin Jonasa chu vorama alo kalve bek ahma a shadring na ahmu ang chia khana ni chu mai baka tolai lir ahmutel bok chumi mang chuan chak zetin malam panin an tlan ta purpura reilautea boundary chu an cross filta chu vele community lama chuan thil danglam zet thlengin engkim mai chu color nein aron thlak tamai mittinin an shatring na an nei let le baka Fiona po chu thil chuan achan him man tasha mani sin top bera chuan Jonasa Nausen ge pallapum reng chungin khowot tak noya akal pui beka ahma a chuan asya ring na ahmu ang chia cabin chu allowding lwa mai in chunga chang chuan tu te emu moi zeta anzai ri aron ri chhuak tel bok ti chuan be se na le thinlung hlim zet in cho polin chu cabin chu apan pheita a ole khati song kha voina ta na kan ti chwa thei chuania kan channel min ngai thut saka atira changa top thleng min en sak tu te chunga abik takin lom thu kan soye ni man nuam vek ole